August ni somni panga sang ni somni panga tho tan ni ani a Bahzar thlir tu te chibai ule Iran Supreme Leader Ali Khamenei chuan US in an thuoi turan beih seina chu Iran in an ti hlo tin don lo thu sain US nena in biakna nei tura du tu te chuan an inkar boina hre thiam lo ni in a soibok Iran state media te chuan nimin khan Khamenei thu soi hian puanga Khamenei chuan US nena in betura min nor tu te hian alang chin chawan thira ka mu dan chuan kan boina hi chinfel thei ani lo ati Iran Foreign Minister Abbas Arakchi chuan French British le German Foreign Minister tenen nuclear chungchanga in biakna nei an rem ti thu asaya heng Europe ramte hian Iran in nuclear chungchanga in biakna nei an du lo chuan UN hrekna an chhunzawm ti in an vo ani kumin jun thla ni som pani chung Israel le Iran an in do hnu khan Iran chuan International Atomic Energy Agency an tho puinan ti topa Iran hian ral thuam siam thei tur khopin uranium an thlifim lek to sia Europe ramte hian an hlau thonga uranium thlitfim hi 90% purity level a thlitfim ani chuan nuclear ral thuam siam nan man theya Iran hian 60% purity level an thlen to wangin IAEA en puilawa Iran nuclear hmunte om tur hi Europe ram lian te ngai angam theilawani karkalta thole ni khan Iran Foreign Minister hian Europe ram lian Foreign Minister tenena in biak rem ti ni in puanani UN hnuai nuclear chungchang bi ngai ventu IAEA hian Iran hian nuclear bomb siam an la hlat du tuk ti an soi thina Iran hian civil nuclear box siam an tum lo thu an soi reng boka chuti chungchuan US le heng Europe ram lian pathum te hian Iran hi an ring hlel tlat thunga US National Intelligence Director Tulsi Gabbard point kumin mars thla khan Iran in nuclear ral thuam siam an tum thu an intelligence te na fin fianan nei lo ti asayani hetiang boro kara hian Khamenei hian US thu o yan tum lo thu asaya US nenan in kar chu soifel theani lo atia Iran Foreign Minister in biakna nei rem ti laya Supreme Leader berin hetiang thu a soile ta ka wang hian thilkal zel dan tur hriat thiam har ta hleni heti la hian Iran Defense Minister Aziz Nasirzadeh chuan chhehvel hmun hrang ral thuam siam na hmun an nei ti a soi ve bok Nasirzadeh hian Iran rama young journalist club tenena an inkom na he thu hi sain Iran sipaite chuan missile siam chua chuan thupui berani thu a soya Israel nena in do hnuah khan kan ngai poimo zonga in thlak mai theya heng ramdanga kan ral thuam siam na hmunte hi hun reilo te official in kan hongang ati ni in nimin khan Times of Israel chuan an ziak ani Nasirzadeh chuan ral thuam changkang siam lama mason na sata kan nei thu sain June thla in do na kharei hret se chuan Israel chuan Iran missile ten kap thla thei to lowang atia in do na khan ni som panga o se chuan atop ni thuma khan Israel in kan missile ten kap thla thei to lowang atia he hian hriat awangin Israel chuan US rotna angin in ka hain pomta ni atibok Iran minister hian an missile thaber Kasem Basir missile chu ni som pani in do na khan an hmangdu lo ti sain he missile medium range ballistic missile KM sang khazani hla kap thei hi Nasirzadeh chuan missile kap dik berani atiani sangha zakwa somsari pakwa Islamic Revolution hnuah US in an hrek ngar awangin Iran hian khowel ramdang angin ral thuam changkang an siam ve zungzung theilowa an ral thuam nei sa te chu an mani to kan thei angin an ti changkang ve zela hetiang ani chung hian Israel nenan in dona khan khowel rin phak bak in missile an nei tha Israel Air Defense chuan vorpo paltlangin an missile te khan Israel hmun poimo an kap chheve nual thawani inrini zan le cholni jing in kar khan Israel chuan Gaza City marlam le khochaklam chu thlawhna le teng hmangin na satakin an beya intam takan ti chia a mita mutu te chuan inrini zan khuwa khan zaitun le sejaya te chu beania Sabra district a po tengin in le kongpuyan kap chena sa hlea marlama Jabalia khuwa po ka ani anti Israel sipaite chuan Jabalia khuwa chu tun hnaya an lu chil le to thu ni min khan puangin leihnuai kong ti chia ta helai bial thunun hian tum thu an soya helai bial atang hian Gaza hmun ril jok beih chhunzawm zela Hamas fir fiak te chu heng laia che thei to lo tura siam chu an thupui ani thu an puang bokani Pontongin Israel chuan Gaza City hi Hamas ho in kulna hnung ani ti in op nge an tum thu an puanga
man lang hal mai lo wangin Egypt le Qatar remna zong tu ten in biang na nei tir tuma malak nan chhunzawm zela chuti lai chuan zirtawm ni liam ta khan Israel Defense Minister Israel Katz chuan Hamas te chuan Israel du dan angan mi hren ten chu aveka anral thuam an da lo ani chuan Gaza City chu an ti chiat vek don thu asoya nimin khan Katz chuan Israel sipaiten Gaza City an pan chhunzawm zel to don ti apuang zui ani Gaza City a hian mihring makta duai khatvel omin Israel sipaiten in rini zana khopui chhehvel an beih awang hian mi engemaw zatin nimin khan motor le rickshaw te hmangin khopui an chu asana mitam tak chuan khoi lai ma him tak tak a om lo ti in Gaza City chu asan an tum lo thu an saithung heti lai hian nimin khan Israel thlawhna te chuan Yemen ram khopui sana an boma Houthi en kol al masira TV chuan Israel sipaite hian sana tuiel thei thlit fim na hmun le power station ten bitum ni in an soya mithi report ala om lo ani Israel News pakhat channel 12 chuan Israel sipaite hian oil le power hmunte baka sana khopuya Yemen president chen na hmun pon bitum ni in an soiboka zirtom ni khan Houthi te chuan Israel in Gaza an beina ti top turan nor na turin missile manga Israel an ka thu an soya hei Israel hian nimin khan thlawhna hmanga bom thlakin an changlet ngalani Houthi te hian Israel beina wanga tlawm an tum lo thu soin an thupuang tu Mohammed al-Bukhari ti chuan Israel in Yemen a beina hian Gaza mi puite ta na kan beina hi ti top don lova kan chhunzawm zelang kan chatuan hmun tura kan buai lo kan in ngai to vek to atia Houthi te po hi tha chimi vek an ni lo chuan Israel tan khovel om chhungin an hnok zel don ti achiang hle ome Ukraine lama po buaina lakal tuang viau zela US President Donald Trump malak na wangin in rem na laman hoi don emoti to lain Ukraine chon na sazokin Russian beile meka anram Independence Day voi somthum pali na lom nan Ukraine sipaite chuan drone hmangin Russia ram ria nuclear plant te chu bein nasa takin kang me chokani nimina Ukraine drone beina wang hian Ukraine ram ri hnaya om Kursk nuclear power plant reactor number 3 chu kangin Ukraine hian drone hmangin hmundangan energy facility te po an beini in Russia chuan an puanga Kursk NPP a kang mai hi rang takin threl ngal ma se reactor number 3 chuan hatho dan pa ngai zat ve chawina thok thei to anti Kursk bial governor leilok Alexander Kinstein chuan hetianga nuclear hmun bei hi nuclear himna thu thlung le international convention thurel bo chiat na ni ati IAEA chuan Ukraine beina wang hian nuclear radiation pu ta om lo ni in an puang ani inrin ni zan le chol ni jing in kar khan Ukraine hian Russia hi drone mangin an kap na sa hlea Russia chuan Ukraine drone som ko pangan ka thak thu an soyani heti la hian nimin khan NBC News chuan Russia Foreign Minister Sergei Lavrov an kom nan ti chuaka heta hian Lavrov hian Ukraine boina ti top nan le ven himna tura inrem na chu UN Security Council a permanent member tele ram sang sang in an hmingan zian han turani ati Lavrov hian kumsang ni somni pania Istanbul khopuya Russia le Ukraine in biakna hlo chamta an thu soi ngai tho chu Russia din nala ni thu sain Ukraine chungchanga inrem na hian UNSC permanent member ram panga US Britain France China le Russia ti an tel nge turani atia Germany le Turkey ba ka ramdang te poin an hriat pui turani ti in Ukraine hi ven himani don chuan a neutral turani a engram inzom khom pol nen ma an inzom turani lova nuclear al thuma nei turani heklo atiani Lavrov chuan Ukraine NATO member ani chu Russia in a phal ngai don lova Ukraine ram Russia tong mangte ven himan ni nge an phut ti asoi bokani nimin khan Russia ram India ambassador Vinay Kumar chu Russia ram state media task chuan an koma Kumar hian US in India la ka tarif sang la ka tum chu affair lo ti soin India chuan oil le na konga an ram ta na thaber ngai to in ma la chhunzawm zelang ti asoi bok Vinay Kumar chuan India ram mi puitlu le ding on khat chong te din hmun hi kan thu pui berani a chuba ka chuan India le Russia in kara oil sum don nget taka om hian khovel pum oil sum don na din hmunati tha a US thutuk na hian om zia nei lova tranchana nei lova affair lawani kan ramta na thaber tur ngai to in ma kan la chhunzawm zelang ati ambassador Kumar chuan India company te hian an ta na hlok ber ngai to in oil an lei zel dona chumi konga chon Russia chau ni lo Europe le US ngei po kan dor zelang India le Russia hian chum don na konga inrem na thatak kan na yawangin
sumin pek na konga po harsat na kan nei lova keima ni ram poisa ve hmangin kan indor theiani atibok heti lai hian NBC News in an kom na niminan ti chua chuan US Vice President JD Vance chuan US President Trump chuan Russia in Ukraine na beih na ti top na turin India laka tarif lak bela tum thua puang ti asai thung NBC News anchor Kristen Welker chuan Vance nena hian US and Russia rek bel lo chuan engtin nge Ukraine na beih na zo ka pressure pe kang engtin nge Zelensky le Putin te hin biak na do kan kil dun tura in nor thayang ti azota Vance chuan Russia hi sumdon la konga na takanek sorin anram sum le pai din hmunti der thona ni chuan in biak na nei tura nor lui thei kanin beiseya chu India laka tarif lak bel tumani na chan po ni Russia hi an oil wangan hausak bel zel lo na tura malak na hi sot ti po tun hnaya langani ati India ram Vice President thanna chu 3 September ni kwa nei ni don ti kan hravek to me zirtom ni khan candidate ni tumte nomination paper chu endi kania mi somli parukin nomination an file ngun taka endi kani hnuwa NDA candidate CP Radhakrishnan le India Bloc candidate B Sudarshan Reddy te nomination paper chi apomanita heti lai hian soizui tur om nual thung Kerala State mi Jacob Joseph chuan Vice President ni tum hian nomination paper a thelut ve a nomination paper a hian proposer somni panhi le supporter somni panhi te mingziakin anwai hian Lok Sabha le Rajya Sabha MP te vekan ni an han en chian chuan heng MP te ming hi amana lo sign chop vekani baka an minga zia te hian ama po an lo hrengai lo ani Jacob nomination paper a hian candidate ta na thlop tu MP minga zia chuan YSRCP MP Midun Reddy po atela Midun Reddy hian a ming po sign ve thlapa ma sen han chui chian chuan Reddy hi tanina alo tang me kani hemi chungchang hi Rajya Sabha secretariat chuan an ngai to meka Jacob Joseph achunga hian engtin nge action an la kang ti soitheyala ni lo Bahzar lo thlira wangin kan lo me